Kohhran ho te, Pathian in thianghlim lo kal khawm zawng zawng te, tho leh Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk vek cheu a, a bik takin KMP member zawng zawng te, naupang te ni chibai vek ule. Tukin zing hi kan hriat theuh angin naupang te ni a ni a, ih thupui hi Genesis bung 21 chang 18, Tho la, naupang kha kai tho la, i kutin chelh rawh tih a ni a. Hei kohhran hruaitu ten ih KNP te kutah min dah angin KNP ih ten hun kan rawn hmang a ni a, tukin zingah hian item hrang hrang te kan rawn nei ve dawn a, amaherawh chu kan inbuatsaihna te a tha thei lo a, naupang exam lai te a lo nih ve bawk bakah khanin khawchhia khan min tibuai ve em em a, duh angin inbuatsaihna te kha kan nei tam thei lo a ni tih kha kan sawi hmasa leh duh bawk a ni. Pathian thu thianghlim chhiara ngaihthlak leh lo nei ang. Thufing te bung 22 chang ruk bung 22 chang khat atanga chang ruk thu hi kan chhiar ange. Thufing te bung 22 chang khat atanga chang ruk. Sum tam tak aiin hming that hi that zawk tur a ni a, tangka leh rangkachak aiin duhsakna a ngainat awm. Mi hausa leh mi rethei an awm za a, an vaia siamtu chu Lalpa a ni. Mi hmang hria chuan thil tha lo chu a hmuhin a biru thin a, mi mawl erawh chuan a tawn mai thin a, a tuar phah thin. Inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni. Mi beng tla lo kawngah chuan hling te, thang te a awm a, a nunna vawng ṭha chuan a hlat daih ang. Naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula, a upat hun pawhin a thlah lo ang. A thu kan chhiar te Lalpan kan zah tan mal min sawmsak theuh rawh se. Pathian hma kan inkhawmna te hlanin ni lo ṭawngṭai ang. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu hmun tha te, ni tha te min pe a, i hnena kan rawn thlen tawh angin tukin zingah a boruak muanawm tak hnuaiah kohhran ho te in thianghlimah nangmah chibai bukna hun tha te min siam sak leh a, kan lawm em em a lawmthu kan hrilh che a, hmun thenkhatah chuan buaina hrang hrang te, harsatna hrang hrang te tawkin chutiang chuan hun an hmang ang tih kan ring keini chu hmun ralmuang tak hnuaiah nangin helai hmunah A zalen tak a, nangmah chibai bukna hun tha min siam sak avangin kan lawm em em a, chuan tukin zingah hian kan inkhawm bul nangin min rawn tan sak tawh angin a tawp thlengin min hruai leh la, kan thuchah kuang tut pawh nangin a inbuatsaihna te malsawm la, chutih rual naupang tena item kan neih hrang hrang te, item neitu tur zawng zawng te nangin malsawmna in rawn vur la, an inbuatsaihna te. Nangin i ropui nana an hlan theihna turin mal rawn sawmna tiin an tan kan rawn tihsak bawk e. Kan vawiin ni hun hman tur zawng zawng te i kut ropuia hlan chungin chung chu Isua hmingin i hnenah lawmthu sawi chungin kan rawn thlen e. Amen. Zawlnei Isai lehkhabu bungkua chang khat atanga chang sarih zauhin lal lo chhuak tur nimahsela thlaphanga awm tui tan chuan nguina reng reng a awm tawh lo vang. Hmanlai chuan Zebulun ram leh Naphtali ram chu hmuhsit awmin a awm tir a. Nimahsela hun hnungah chuan ropui takin a awm tir ta. Dil kama Jordan ralah hnam tin Galili chu mi mi thim hnuaia kal te chuan eng nasa tak an hmu ta. Thihna hlim rama awmte chungah ngei chuan eng chu a lo eng ta. Hnam chu i ti tam ta a, an hlimna pawh i ti pung ta. Buhseng laia hlim angin i hma an hlim ta a, miin ralak sum an sem a, an hlim ang maiin a rit phurhna nghang kal leh a koki zawm fung a hnehchhiahtu talh tum chu Midian hau hneh ni ang khan i tihtiah sak ta si a. Indona hmuna mi ralthuama an inthuamna zawng zawng te leh an silfen thisen kai hniang hnuang te chu hala tuar tur lek a ni si a. Kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta a. Rorelna chu a kokiah chuang a, a hmingah chuan Remruat Tumaka, Pathian chaka, Chatuan pa remna lal an ti dawn si a. A ram a zau zel ang a, a ramah remna intawpin tai a nei lo vang. Davida lal thutthlengah a chhung a, dik tak leh fel tak rorelin a rawn ti nghet ang. Tun atanga kumkhuain sipai hote Lalpa thanem ngaih chuan Chung chu ti ang, Lalpa'n ka zat a man min sawmsak rawh se, ka lawm e. Le, hmasain naupangte hmangaihtu Isua Krista hmingin kin zinga Kohhran rawn inkhawm ho zawng zawng tein zavain chibai kan buk thar leh cheu ni. Hetikin zingah hun tha tak mai kan han chang a, a lawmawm khawp mai. Hei Kohhranin KNP Committee-ah naupangte ni programme hi an han dah a, keinin programme te kan han siam a, thusawi rawngbawl hna hi tunge thawk ang tih kha kan han rel a, kan rel lai khan ka ko ah a tla a. Tukin zing hun hi ka ko a tla a, inkhawm a rorel kai hruaitu ka ni a, tukin zing hun neitu hi keimah tho kha ka nia ka sawi duh miah lo a, amarawh chu ka ko ah khan a tla tho a, kan thian dang te khan han hmang sela keini chu a helai atang hian thu kan sawi kan sawi tawh a, a inthlahrun awm te pawh ka ti a, amar chu ko a tlak takah chuan Theihtawp chhuahin kan han inbuatsaih ve a, chu chu tukinah hian kan au chhuahpui dawn a ni. E, thu ka sawi zawhah hian inkhawm hruaitu kutah han hun ka pe leh dawn a, zaithiam tak tak zai tur te pawh an la awm a ni. Tumah kha inkhawm ban hma khan lo bang lo ila a tha nge. Hei, kan biakin hi kan hmu a, heti rup mai hi nia, eh, mau hmun kar a inkhawm te pawh kan ang ka tia, eh, nizanah te khan pulpit ah te hian kan han ding chhin thin hei kan inkhawm hruaitu nen hian a khawi lam hi nge hawi ang, hawi la tha zawk ang. Hetia a chang chuan nu ho lampang Address lai chuan nu ho lampang hi hawi tam deuh ila, helai min dai dan tu hi hei hi awm ve sia, a hnawk khawp mai hei chu awm lo se chuan tlem in a ziang a, pa ho lampang ah hetian a la thlek a la thlek tawn thei a, thalai lampang erawh hi chu rawn hmuh chian vak lo kha ka nei a, chuvang chuan ka ti ta tukin zing pawh hi inchei lutuk a ngai lo a nih hi a ka ti a, hei coat te pawh kha ka hah lem lo a. Ti hian ka rawn ding mawl tawp mai a kamis nen. Engpawh ni sela hei a tha vek tur a ngai ta ila mau kara mau hmun kara thusawi hi a khat ve hrim hrim a a dan te pawh dang a a lawmawm lamah kal ta vek sela a tha nge. Thu hma dang ka nei lo anga, Pathian thu kan chhiar ang kan mamawh ang ang te tih rikna kan nei nghal anga, thenkhat chu kan hun hruaitu khan a rawn chhiar lang tawh a, mahse chhiar tura ka dah a nih avangin ka rawn chhiar lang ve leh tho dawn a ni. A let zawng hian chhiar ta ila tha nge? Chanchin tha Mathaia ziak chhiar hmasa ber ta ila tawi te te a ni. Mathaia bung 14 chang 13 atang khan Mathaia bung 19 chang 30 Chumi lai chuan a chunga a kut a nghah a, a tawngtai sak turin a hnenah naupangte te an rawn hruai a. Tin, zirtirte chuan an lo hau a, Isua erawh chuan, Naupangte te ka hnenah han kaltir ula hnar suh u, vanram chu hetiang mite ta a ni si a, a ti a. Tin, an chungah a kut a nghat a, chuta ta chu a kal ta a. Thufing te Nichina hun hruaitu ina a rawn chhiar aia tlem deuh kha kan chhiar ange. Bung 22 chang ruk te chauh kha kan chhiar ange. Thufing te bung 22 chang ruk. Naupang chu a kalna awm kungah chuan zirtir ula, a upat hun pawhin a thlah lovang. Tukin zingah khan helai thu hi kan member pakhat status ah khan ka hmu a, eu hei chu ka chang mamawh a ni tlat mai ka tia. Chuan a tawpna ber atan chuan kan thupui Genesis bung 21 kha kan kohhran secretary khan a sawi sual thin a, Genesis bung 22 tia a bul lawk ami a ni, bung 21 chang 18. Genesis bung 22 chang 18 ah bung 21 kan hotuten an tihsual chuan kan zui ve mai dawn lawm le. Genesis bung 21 chang 18 Tho la, naupang kha kai tho la, i kutin chelh rawh, amah chu chi ropui takah ka siam dawn asin. Tukin zinga kan thupui kha, thupui atana an rawn dah kha, Tho la, naupang kha kai tho la, i kutin chelh rawh tih kha a ni. Pathian hmaah tawngtaina kan nei ange. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, tukin zingah hian i khawngaihna ropui tak mai te kan dawng a. Tukin zing hi naupangte ni a ni a, chumi hmang tur chuan naupangte pawh hun engemaw lai atang khan kan inbuatsaih a, kan theih tawk a sang lo tih erawh kan hria. Nimahsela Lalpa kan theih tawp a, kan inbuatsaihna ang te tukin zingah i hmaah kan pho lang a ni. Nangin nungin malsawm la, Kohhran hote hnenah thusawitu sermon ropui tak lo ni se la tih kan duh a. Tin, tukin zingah hian Lalpa i thu hmangin thuchah kan sawi chhuak leh dawn a ni. Tukin zingah hian Thlarau Thianghlimin heng i thute hi mal i sawm a, Helai lo kal khawm te tana kan nuna malsawmna a nih theihna tur leh a nihna anga hmang chhuak thei tura keimahnia thil ti theia a lan theihna tura mal min sawmsak turin i khawngaihna kut thianghlimah kan inkhawmna nen hian kan rawn hlan e. Amen. Kohhran thenkhatah chuan nu te ni te an ti thin a, pangpar te naupangin ti hian an buatsaih an thiam ang tawkin tikhan present te an pe thin a. Tukin zingah te hian khatiang khan naupang te nia hian in fa te kha eng emaw present pangpar emaw kha han ti ve ula a va tha dawn em tih ngaihtuahna te ka nei a. Nimahsela Tukin zinga sermon thupui tura an rawn dah hi kan en kan en a, thusawi chak awm tak a sawi thiam erawh chu har dawnin ka hria a, thusawi chak awm tak a ni a, ka ngai pawimawh theih pa tawpin ka inbuatsaih a, chuvang chuan a bik takin naupang enkawl lai nei nu leh pa te khan khawngaih takin min mutthluk san lo ula ka duh khawp mai. I a pawimawh ka ti a, ka sawi thiam dawn lo avangin i ngun taka ngaihthlak kha a ngai dawn a, chuvang chuan tukin zingah hian ngun taka min lo ngaihthlak sak a, min lo dawnsawn sak turin kan ngen che u ni. Kan thupui an rawn tarlang naupang tho la, naupang kha kai tho la, i kutin chelh rawh. Tia hi Vantirhkovin Hagari hnena a sawi a ni a, a story kha kan hre nual awm e. Amaherawhchu tawi tein a fiah leh zualna tur atan han sawi ta ila. Abrahama chu Pathianin chi ropui takah ka siam ang che a ti a, thutiam fa a tiam a ni, pek a tiam a ni. Nimahsela, Abrahama te nupa chuan thutiam fa nghak zo lovin a bawinu Hagari lakah fa a nei a. Tunge fapa hming kha kan hriam naupang ho kha? Abrahama bawinu Hagari fapa kha tunge kha? Is, tunge kha? Ismaela, umm, Ismaela a ni. Hagari fapa kha Ismaela a ni. Chu chu a bawi nu laka a fa a ni a. Nimahsela, Pathianina a thutiam fa dik tak mai Isaka kha a lo pian khan, Abrahama nupui Sari khan hnawk a ti ta a. Anmahni nuihsawh ten a fapa nuihsawh te khan a hria a. Chuvang chuan Abrahama hnenah, I bawinu leh a fa hi hnawt chhuak rawh a ti a. Tichuan, Abrahama chuan a kal chhuah tir a hnawt chhuak ta a ni. Tichuan, Hagari te nufa chu Ismaela nen chuan an chhuak ta a. Belh tur pawh hre lovin an chhuak tawp a ti khan. Beersheba thlalerah an vak vai ta an kal an kal a, ni a sa si a, an tui a hal a, a fapa Ismaela tui pawh kha a hal em em mai a, hrehawm a ti ni. A tawpah chuan tui in tur awm tawh bawk si lo, a fapa Ismaela kha tui hal lutuk khan thi dawnin a hre ta a. Chu chu Hagari khan a lainat a khawngaih em em a, tichuan thing buk hnuaiah khan a dah ta nih chu fapa chu khawngaihthlak ti ro, thlalerah khan tui pawh awm that mang lohna hmunah khan thlalerah khan hnim buk hnuaiah khan a fapa chu dah tawp ta, a thi tur kha a en ngam lo ta Hagari chuan tichuan hlat takah thal kah phakah khan a awm ta a, chuta tang chuan a thlir tawp ta a ni. Chu chu a thawnthu a ni. Tichuan, Vantirhkoh chuan, Pathian Vantirhkoh chuan Hagari hnenah khan, Hagar, tho la, naupang kha kai tho la, i kutin chelh rawh, a ti ta a ni. A hmasa berah chuan Hagari tih tur chu thawh a ni. Khawi atang nge Hagari chu a thawh tak ang le? Hagari tih hmasak ber tura chu thawh a ni. Enge Hagari dinhmun kan sawi? A fapa kha hnim buk hnuaiah thi turin a hnutchhih a, thal kah phakah hetah amah chu awm daih a. A fapa thi tura thlir a hmangaih lo em ni? Hmangaih e. A lainat lo em ni? Lainat lutuk e. Amah pawh ring takin a tap a ni tih Bible-in a sawi a ni. Tichuan, a fapa thi tur chu a thlir a. Chutih lai chuan Hagar tho la kha a awm hmun atang khan a thawh a ngai. A fapa thi tura chhan chhuah ngai a ni. Mahse ama thiamna leh theihna chuan chhan chhuak thei a inhriat loh avanga hla taka awm a ni. Hagari chu a thaw a ngai a, tichuan naupang kha kai tho la, a tho anga a tih leh tur chu naupang kaih tho a ni. A fapa thi tur kaih tho a ni. Tichuan Hagari chuan a kai tho anga a tih leh tur chu a kutin a chelh tur a ni. A kutin a chelh anga a kai tur a ni. Kan thu kan sawi rei dawn lo nia aw. Tichuan Hagari chuan Pathian thu ang chuan an ti ta a, a awm hmun atang chuan idea tha pawh a chhar chhuak thar chuang lo. A fapa lam pang chuan a kal ta, a tho a, a fapa lam pan chuan a kal ta, a fapa chu a kai tho ta a. Tichuan, a kutin a dawm kanga a chelh ta. Pathian thu anga Hagarin a tih chuan, Khatih lai hmuna an mamawh em em tui Pathianin a pe ta a ni. Tui chhun chhuah a mit tih varin a awm a, tui chhun chhuah a hmu ta. Tichuan, a fapa chu a tul a, tui tui chhun chhuah chu an han thal a, a fapa chu tul a. Tichuan, a lo dam khawchhuak ta a ni. Vawinia hian nu leh pa ten kan fa enkawlna kawnga kan tih hmasak ber chu kan awm hmun atanga kan thawh hi a ni. Chu chu a pawimawh hmasa ber. Eng dinhmunah nge tunah khan kan thut? Eng thut hmunah nge kan thut a, eng dinhmunah nge kan din tih keimahni kan inhria ang. Kan fate kai tho turin kan thut hmun atanga kan thawh a ngai. Tichuan kan fate kan kai tho anga, kan kutin kan chelh anga, kan kai ang. Tichuan, kal ta zel ila, kan fate kan kai tho anga, kan kutin kan chelh anga, an banah kan chelh anga, kan kai ang, kan kalpui ang. A nih leh tichuan, khawiah nge kan kaih thlen ang? Khawiah nge naupang chu khawiah nge kan hruai tak ang? Kawng hnih chauh ka sawi ang. A pakhatna atan chuan Isua hnenah kan fate chu Isua hnenah kan hruai ang. Thenkhat chu kan fate hi Lal Isua ke bulah kan hruai ngai lo ni hian ka hre ve thin nu leh pa thenkhat te ka thlir ka thlir thin a, an fate hi kan fate hi Lal Isua ke bulah hian kan hruai lo thin in ka hre thin. Chu chuan hun a lo kal zel a, harsatna keimahni ah a thlen thin a, chhungkua a thlen thin a ni. Lal Isua Judai rama rawng a bawl lai khan, Lal Isua rawngbawlnaah khan naupang te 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 an rawn hruai a. Heti laia rawn hruaitute hi Bible-in a ziak lo tak nain nu leh pa te an nih ngei ka ring a. Nu leh pa ten an fa Lal Isua ke bulah an rawn hruai a. Khati laia lo ngaithei lotute kha tute nge kan tih chuan zirtirte, puitlingte an ni. E khai khai khai, naupang chuan rawn chim buai suh u. Hei zirtirtu hian rawng a bawl mek a, rawn ti buai lo teh u te pawn ti nia. An lo hnar a ni, Bible in a ziak. Nimahsela Lal Isuan engtin nge tih? Naupang te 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 hnar suh u ka hnenah han kal tir rawh u. Lal Isuan engvangin nge ka hnenah han kal tir rawh u a tih? Malsawma duh ni an lu chungah kut nghatin. Tichuan Lal Isua hnenah an rawn kaltir a, an chungah kut a nghat a, a tawngtai mal a sawm a ni tih kan hmu a ni. Lal Isua ke bulah hian kan fate kan hruai lo fo thin. Lal Isua ke bulah hian kan fate kan thingthit pui lo fo thin. Nu pakhat Susanna-i a awm a, chu chuan ti hian a sawi a ni, Fa sawm a nei a, ka fate tan hian nitin darkar khat hun ka pe thin. Ka fate kawm nan hian nitin darkar khat hun ka pe thin, a ti a ni. Tichuan, a fate tan nitin darkar khat hun a pe thin a, tichuan an lo puitling ta a. A fa sawmte zingah chuan Pathian ṭihmi tak tak an lo awm ta a, chung zingah chuan Pathian thuhriltu ropui, evangelist ropui, theologian ropui tak mai kan hriat lar em em John Wesley-a pawh a tel a ni, Susanai fate zingah khan. Chu chu engvang nge kan tih chuan a nuin nitin a fate tan darkar khat hun a pe thin a ni. Ka ngaihtuah thin a keini hi a ni ve em le? Kan fate tana hun kan pek a hi a pum hlumin han chhut ta ila minute 10 ni khatah hian kan pe ngem? Ka ngaihtuah ta a, zingah kan tho ta a, zirlai an ni a, anmahniin lehkha an zir a, Dar ruk kah lo tho ta se, dar sarih thleng, dar dar riat thleng leh khan lo zir ta a. Tichuan dar riat chaw kan an ei a, sikul kal turin an chhuak ta a. Nu leh pa te hna thawk turin kan chhuak ta, then office turin kan chhuak ta a. Tichuan tlaiah kan hawng a, kan fate inah eirawng an lo bawl a. Tichuan tlaiah kan hawng a, an eirawng bawl sa te kan lo ei a tikhan. Zan a lo ni a, mut hun hmain nu leh pa thenkhat hi chuan tikhan tha deuhin lehkha a lo zir rawh tih kan chhuahsan daih zel. Hei hi a veiawm ka ti. Nu leh pa thenkhat chuan an fate tha deuhin lo zir rawh aw an tia an chhuahsan a. A chang chuan nupa pain an chhuahsan a, in unau lo in hau hlek su, tha deuhin lehkha lo zir, lo in nghir ngho su kan ti leh ringawt thin. Kan duhna kan lensan daih thin. Chu chuan kan fate ah hian ram ropui a thlen lovang tih hi ka ring tlat a ni. A pawi em em a ni. Chuvang chuan kan fate tan hian eng ang tiat nge hun kan pek tih hi mahni theuh han inchhin ila, han in en ila a pawimawhin ka hria. Hman deuh khan Youtube channel pakhatah hian a hming chu ka sawi lo anga, channel hming pawh ka sawi lo, anmahni hming pawh ka sawi lo anga, live podcast pakhat hi ka en a, chutah chuan sumdawng lian tak mai pakhat hi an kawm a, chu pa chuan a sumdawnna thahnem a ngaihzia leh a beih nasat zia, a thawhrim zia sawi nan ti hian a sawi a ni. A ka thawk rim em em a, inah pawh hian ka awm tha hman lo. Keima fapa ngei pawhin aa pu min ti mai a nia ti. A sumdawnnaah chuan a thawk rim a, a bei nasa em em. Mahse ama fapa ngei pawn a pa ni tih pawh a hre zo lo a nih chu. Engvang nge kan tih chuan a fapa tan khan hun a pe tlem lutuk, hun a pe ngai lo. A fa tana hun a pek ve tur awma kha a sumdawnna tur atan a pe ral vek tihna a ni. Sum leh pai nitin ei bar dap mamawh vek kan ni a, hausak te pawh kan tum anga sum leh pai kan thawk chhuak ang. Nimahsela kan fate thlahthlam nana kan hmang a nih chuan ka fate aia ka eizawnna ka ngai pawimawh a nih chuan, ka hna ka ngai pawimawh a nih chuan, Ka nitin hna ka ngai pawimawh zawk a nih chuan i ṭah hun a la thleng ang tih hi ka hlau khawp mai. Chutiang ang chu chhungkaw tam takah nu leh pa tam takah a thleng tawh ṭhin tih kan hmu a ni kan ramah ngei pawh hian. Chuvang chuan kan fate hi kan Pathian thuin min kawhhmuh dan chuan ngaihthah a rem lo a ni, a thiang lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em mai a ni. A pahnihnaah chuan. Naupangte chu khawiah nge kan hruai ang? Khawiah nge kan kal tir ang? A pahnihna chuan a kalna awm kawngah Pathian thuin min hrilh kha maw? A kalna awm kawngah kan hruai ang. An sawi thin a, naupang chu hlum ang an ni tih ten an sawi thin a. Chutiang ang deuh chuan clinical psychologist lar tak mai, Haim Ginot a pawn a lo sawi ve a, ti hian a sawi a, Naupangte hi cement chaw sa la ro lo ang an ni a, i kuta i khawihna, i nemna emaw i rahna chu a ro hnan tawh mai thin a ni, a ti ni. Hei cement cement uap kan hria a, a kan varanda mam takin kan han zut a tikhan engemaw eh hmawlin emaw dai a la ro lo avangin dai thiang lo extent te kan han dah thin a puitling chuan kan hrethiam mai a, a rah loh tur tih te kan han ziak a kan hrethiam mai a, mahse hrethiam ve miah lo kan mut hlanin ran an lo kal a ui a rawn kal a a rawn dai ta bawrh bawrh mai. A tuk zingah chuan ui hniak kha a lo awm chuk mai a, cement kha a ro deuh ti tih tawh si, tih ngaihna vak a awm lo a ni. Han chul mai la, a mam thei tawh lo a ni. Chuvang chuan naupang hi cement chaw sa la ro lo ang kan ni. An thluak a la nem a, Hetiang hun lai hi enkawl hun lai a ni. Naupang an than chho zela enkawl a enkawl fimkhur a tul zia sawi nan Haim Ginota khan a rawn sawi a ni. Kan fate hi eng kawngah nge kan kal tir ang, an puitlin hnuah eng kawng hi nge zawh sela tha kan tih tih te emaw, enge ka fa hian a tui zawng tih te kan ngaihtuah thin a. Doctor hi a tui zawng em ni? Mistiri hi tui zawng em ni? Hemi kawngah hian kal sela chang a te kan ti thin. An naupan laia an rilrua lian apiang kha an puitlin hnan mai tawh thin a. Chutiang chuan an naupan lai chuan nu leh pa ten kan fah ngun apiang emaw Doctor Doctor nia duh tlat a nih chuan Doctor ngaihsan chhan tur kha amah a thinlung a intuh tihna mai a ni tihna a ni mai ni. Chutiang chuan chu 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 a lo puitlin hnan tawh vangin Doctor line kha a kalna tur niin a hre thin a ni. Film ah te kan en thin a, kan hre theuhin a rinawm a. Nausen lo piang hlim chu nu leh pa fing deuh chuan Bawihte i duh duh ni ang che, i duh kawng hawi zawng zawng zawh ang che tih te film ah te pawh kan hmuh hi maw? I duh duh ni ang che, i duh leh doctor ni ang che, i duh leh engineer ni ang che, i duh kawng zawng zawng hi zawh dawn nia. Chhia leh tha hriatna engmah awmzia an hriat hmain duhthlanna pum hlum kha kan pe tawh thin a ni, zalenna kan pe tawh thin a ni. An tet laiin a fin thlak khawp mai ka ti. Nimahsela, ti hian kan sawi teh ang. Tehkhin thu pakhat kan sawi leh lawk ang a, nu pakhat chuan leipui a siam a, a ni a maw huanah thlai siamna tur, chinna tur a ti fai a, tichuan uluk takin bawng ek te nen, lei tha te nen a tia tikhan an sawngbawl ta. Chutah chuan a kumin chu fanghma hi a to leh dawn bawk a, chuvang chuan fanghma ngawt hi kan ching teng a ti a, chuan a tuh a lo hun ta, a rap chunga thlai chi bawm a dah hrang hrang te kha an la a, han bawm pakhat ami khan ṭham ṭawk mai a, an tuh ta fanghma neih tum khan tuh ṭeuh mai a ni. Tichuan a tawpah chuan a rawn rah ta a. Fanghma rah lo turin a huanah khan an kal ta a, fanghma reng reng a lo rah lo. A rah kan ti bawk sia tiraw? Maipawl hlir kha a lo rah ta mai a, engvang nge fanghma kan nei teuh tiang kan ti tiang a tia tikhan tuh nasat tehlul nen maipawl kha a lo rah tuar mai a, engvang nge kan tih chuan Thlai chi a thlak dawn a, a tuh dawn khan a thlai chi a kha en chiang lovin fanghma chi ni lovin maipawl chi hlir mai kha a lo tuh kha a lo nia. En chiang, en thuak chuan maipawl leh fanghma chi kha chu a lo inang bawk sia. Mahse en chiang a ti chu ni se lang chuanin a hre hrang mai tur a ni a. Maipawl hlir kha a lo rah a, fanghma reng reng a thar ta lo a ni. Kan fate hi an thluakah chi tuh a hun lai a awm a, chi tha tuh a hun lai a awm a, chuta kan tuh apiang chu an lo puitlin chhovin a chumi line chu an zawh a, an rilrua kan tuh nghe piang chu an kawng zawh kha a ni tawh mai thin a, kan sawi duah chu. Hman deuh khan kan kohhran a a thil sawi ka sawi chhawng dawn a ni mai a, min lo hrethiam sela thil dik lo pawh a ni chuang lo a. Kan kohhran zinga mi nu pakhat chuan a fa chungchang a sawi a, ka fa hi missionary ni tur hian A thinlungah tuhngheh ka tum. A lo puitlin hunah missionary rilru a put a missionary a nih theihna tur atan enkawl hram hram ka duh a ni, a ti a ni. A lawmawm ka ti khawp mai. Chu chu ni, chutah chuan ngaihtuahna a piang a, he ka sermon tura pawi nasa takin min pui a ni. A naupan laia missionary te ngaihsan awmzia kan hrilh ngun a, missionary te ropui zia kan fah ngun a, missionary te chu Pathian lakah chanvo ropui tak an nei dawn a ni tih te kan fah ngun chuan chu ngawt chu an thinlungah an vawn a, heti laiah an tuh tawh chuan an len hnuah ram thim vaina an nei ang a, enge ka ti ve theih? Missionary ah ka kal teh ang an ti mai ni. I duh duh kawng zawh rawh ti ngai tawh lo. Bawihte, Mami, Mama, i duh lam hawi zawng zawng zawh rawh ti ngai tawh lo. A naupan laia heti laia kan tuah kha a lo thang lian a, chu chu a than lenpui tawh a, a tui zawng chu missionary hna a ni. Chanchin tha hril kha ni tawh mai ni. Chuvang chuan vawinia hian kan fate ah hian eng chi nge kan tuh? Chu chu a thang lian dawn nakinah kan hmu dawn. A pawimawh khawp mai, eizawnna pawh ni rawh se. Zu zuar chhungkua a sei len chuan awlsam tak tak a nu leh pa ten pawisa an lak luh dan a hmu a. Awlsam taka lirthei an neih dan a hmu a, inchhungkhur bungrua an hmuh a an neih dan a hmu a, ka nu ka pa chu chu min lei rawh an tih an lei zung zung dan a hmu a, chu chu eng atangin nge tih an lo a fing chho zel a, an zu zawrh atangin an sum lak luh atangin ni tih an hria. Chuvang chuan hahdam taka pawisa lak luh an duh ve a, an len hnuah zu zawrh kha an rilru ni mai ni. Chuvang chuan, naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula, a upat hun pawhin a thlah lo vang. Vawinia hian an kalna tur kawng chu kan sawi ta a kawng hnih. An kalna tur awm kawngah kan fate, kan naute kan hruai a pawimawh em em. Chu chu kan Pathian thuina min zirtir dan pawh a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Lalpan a thu kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Ka thinlung ril hian chhan sen lo zawhna a dawng thin mahse ka chhang thiam lo engvangin nge maw tih a inzawtin. Chhana ka nei lo, ka ring thiam si lo. Ka thinlung ril hian chhan sen lo zawhna a dawng thin mahse ka chhang thiam lo. Engvangin nge maw hian min thlamuan ka tan a tawk reng e.